putia la thlasang aziak tu zo chhung pui pa kum tam tak alo ralta a heti lai hian mual koi khwa hi khonwam ve tak ani thina tiau lui hlat vak lo kho chak lama om ania an lalpa a felin a khwa le tuite po aduat thiama an khotlang po an him hle ani an pui thiam pusa ta po an thelarin an chhol hle a ani po in hna anga thei thin hle ani an khwa hian nula hmel thatak tak la an tama tlangwal ho la an lian tha in tlom ngai le huai sena po an duai lo hle ani zan khat chu tlangwal ho chu remsangi te ina an lenga remsangi te in le an then om te in kar hi kor ania phawai sham le bolho painana man ani an kom thlang pujing ate kom thlang le chu remsangi thianu lalbeli te in ani a lalbeli hian a thianu remsangi ang hian in leng anga velova hemi zana a in leng ve ber thang du lala kanuam samvak love ti in ma taka a hoa ani lalbeli chu tapchaka vokcho vilin athua anu le pa te chu chhun lama an ha deuh awangin an muto a anaw te ho po an muto in an hnar ka zan rei to lam leng tin hun ani to a ma se a thianu remsangi te ina chuan tlangwal ho thop chu ala thadar dar viawa lalbeli chuan a vokcho chhum chu a hmin to hmel boka mei to po angai to lowang tiril ruchungin akevot chu meya chuan a hemluma mut mai aril ruk ta mei po to al to lovin meilinga chuan ake chu a hemluma heti lai hian engemoti tak hian omin a in hria a hmulthi te chu ading sungin a hria a hnunglam chu a han hoya engma a hmusilo khanchuk lam a han hoi chho chu lubung a han hmutamaya chu lubung chu khanchuka chuan a in son le zo thina a mengkwal rula lalbeli chu aron mel takur maya lalbeli chuan a hlau talu tuka a tre ta teng tung maya a tre thoma chuan a pa lo hara anu le anaw ten lo har ve ngal boka an kom chakpa aron aw bok enge ni ta aron tia chuti lai chuan chu lubung lalbeli hmu chu a in her futa bangkil onga chuan a put chuak ta zuk maya an kom chakpa pujinga po lo lut ve vata lalbeli nu le patinen chuan tapchaka an thu bial lai a lalbelin athil hmu an soi lai chuan an lo ngai tharan maya makhan tin angai nan thelo hle ani atu khwa lo war chuan lalbeli thil hmu chu an soya karlova a khokha in a khat tamaya a hma zana lalbeli aw thom po kha a thianu remsangi le a in leng tlangwal ho te chuan an lo hre ve veka lalbeli hlau han aw kha arap thlak hle in an hria ani lalbeli lubung hmu hian ti ati tamin he mol koi khwa hian kar khat chet chu ti bera an nei ani zan kha chu thli thavuk maya khwa dur hle bok nen thli le ro na tak alo thok don an ngain tuma pon han chuak wak an om nu lova ma se ran zan rei fe thleng chu ro sur lem si lovin thli chu thavuk renga khodur khup ero chu akyang chuang lo zan lai vela chuan lalbeli mu hil chu aron har zok maya a chan le wang po a hrelo engin nge mo miti har le tia ngei to chungin inchung lam chu han mel chowa enge mo di deuh thuk khi a han hmuwa a han en chian chuan a hma zan daya alubung hmu puk kha alo ni ti a hria a hlau lu tuk chuan han aw han tuma chu vele chu lubung chu a bir vuta lalbeli thin hnun zon a taksa chu aron dot tangur maya lalbeli chu aw thei talo tok mai a kut chuan lubung chu han nam son atuma ma set a che thei bok si lo chawriai re hian a in hria a room deuh tia maya chutia lalbeli room deuh tia thom chu apan lo hriat chuan mami tin a ron kova lalbelin a chan tak mai lo awang chuan a lo thova lalbeli chu ron soi har atuma chutia soi har tuma han ban chuan lalbeli pum lo dot ngar mai tu lu samkir chuat mai chu awa khoi fu ta thut maya a phut na samaya heti rol hian lubung chu avir vuta bang onga chuan a put chhual le ta dai mai lalbeli po ron tong chuak ta ngala kapa ka hlau lutuk aron tia hetia an thoma hian lalbeli nu po alo hara
mei a han chem eng hluah mai a enge ni ta in vo boi te hlut ve a ron tia lal beli chuan a thil ton zong zong chu anu le pa te chu a han hrila a thin hnun zawn an han en sak chuan a lo val kulh mai a han hnu lian pui mai a lo lang tel ko mai le ngala mak an ti an rap hle ni ani lal beli la hi heta tang hian a chaw roi mai a an ngei chu a thalo tlang hle mai eng tia han ti tur nge niang ti te an ngei to ho nak nak mai a ti ngei na tak po an threlovin an bang bo hle ani atu khwa lo war chuan lal beli pa chuan mami nu he kan thil ton hian ngai te po ati thalo hle vai a po ni se kan lalpa ka han thri phot mai te ang anin thuron te min pe thei ma na mami engei an a han ti zoma lal beli chuan kapa ka chaw veu mai tho po ka tho pe lo ani hi eng tin na mani ko ma ka ti hul mai rei tak dam lo to ong mai ka ni aron tia lal beli pa chuan mami eng em iti lo wang chu mo khonge kan lalpa ka han hu phat ange atia a chuak ta a lal beli pa an lalpa ina a han lu chuan an lalpa te chung kwa chuan tap an lo kil taya an lalpa chuan tap chaka do thlenga chuan sarep alo chu chura lal beli pa han mu chuan e beli pa lo leng thu ro nang lo angai lo jing len te te miala enge ni ta le du te nem ni alo ti hloya lal beli pa chu a han thu te a chu ta lalpa hne na chuan a lalpa kan chan chin chui lo hre to anga man zan lal beli thil mu kha ni zan khan kha thil mak deuh kha kan tong le a lal beli ka fanu rum deuh tia tia ka hria chu ti lai chu zan lai vel ani ka hria chu tia ka fanu rum ta tia tia chu mami tin ka han awa ma se min chan tak mai lo awang chuan ka thowa vasoi har turin ma se lu lian pui mai sam khau hria hruai hi mami thin hun zon vela ka va tham phu ta mai a ka phuna sa kher mai ka tre thot le ngala chuta chulu chu a phevuta bango ka chuan a pu chhuak ta dai mai a mami po lo tong chhuak ngala aron soi masak per po kapa ka hlau lu tuk ti ania amak ka tin ke po in he thil hi kara ve riawa ka ngai po tha thei lo ani ti chuan hena ka local ta tuk mai ni nangin thuron te min pek thei tak hlapin ka tia a han tia nelpa chuan ma ka ti hle maya a hma dai zana lal belin lubunga mu an ti kha chu mit vai po ani theya tun tum chu lal beli mai po ni lo apa nge na mu ve bok nen thil mak tak chu ni chu mole atiril ru na nawa lal nu po chuan mama pa chu thil chu awa mak ve mole hetiang thil lubung ti ang hi athom ka hriat po kala hrengai lo ve eng tia han ti tur chi nge mun don le alo tia lpa chuan eng po ni se tlang au pa lo khal phot se ka upa te ho nen kan han soi ho phot ange beli pa lo zo khole ta la zanlam chu tlang wal pali panga vel ria pui tur chawin ka lo hrilange eng em ani lo wang chu mo a han tia lal beli pa po chu in lampani na hong ve ta a chhun lama chuan lal le upa ho te chu an thu khoma lalpa chuan lal beli pa thu ron soi te chu a upa ho te hne na chuan a han thril chhawng a eng tia ma han lak tur nge niang ti te chu an soi ho mam ma an jinga upa pakhat chuan hetiang lubung chanchin hi no pangte kani lain ka hre to ni teural poite kami khwal pa soi ka hriat ania zana ti hian chu lubung chu a thlok kwal thina mi thi sen te dotin mi thin te po e thin an ti ni chu tiang lubung chu jinglam ar khwan hma deuh hian a hong le thina a taksa ha khuma alu tel lo khan a om ranga ti chuan chu lubung chu alo thlo let le chuan a ngonga khan a vain zom le mai thina hetiang lubung hi an chim omin mi tam tak nun nan suat the ani ti te soi kala hria ma se ka pa te chuan an oi sak lem lova an nui vel mai thina hei atakin kan tong ve ta chu ni ber maya hetiang hi thlasang huai emo ram huai emo na tho chu ani ngei mai kan pui thiam hian ati dan ti ala hriang em le a han tia nelpa chuan yau upa chu tiang lubung chanchin chui lo hre to bi ka mo ke ka lo la hre ve ngai mi a hleinem chu tu emoni chuan zana lu chau chu wa kwal tir thein mi thi sente dotin mi thin te po e thei ti na ni mo ani chu lubung chu pon lama awa kwal line a taksa chu lu nei lovin alo om don ti naim ni a han ti ho maya upa chuan
kan poite mi khwal soidan chu ani lom tin a changa lalpa chuan abahan makve mole tlang aupa puithiam va kote a hantia tlang aupa chu a chuak ta bata tlang aupa le puithiam an lo lu chuan lalpa chuan pusat I local theimo hei kan boi ni hi kan khotlang tan I theinai hmana ngai ni atia lalbeli thil ton zong zong te le apa in lubung ava khoi dan te chu kim takin a han thira puithiam pusat ta chu angoi vung vung maya atopa chuan lalpa hetiang thil hi to akhir dosin keini puithiam ho hi chuan hetiang thil hi kanin hril chhawng zela kan thate po hril chhawn zel tur ania hetiang thil hi kapu khan teu rala om line atong to a an to akhir thu te po min thrila ardum le arvarin in thoi anga yanga kan zol te ho po theipa to pa min tran pui turin kan som angai don ani chuti rual rual chuan an ni lubung ho po ale tin tran an lain an huang tau sot ngeyang kan hnelo chuan teu rala mi kan tiranga yang chu bak chu ka soi thei ri lo tuna tang hian tlangwal hoi sen do panga vel talin lalbeli chu chhun zanin ve ngal tur aniang tuna kan thurel po hi an thengal vek tong a han ti tamaya nalle upa ho chu an hoi phok na samaya engtin ngan thria tang an ti hu maya puithiam chuan ka soi hi oi me ro an thevek tong ka ti chuan an thevek to ani mai a han ti rual chuan lalpa in chu a hing ta loi maya puithiam chuan a puan hnuaia burken chu a phor chhuak vata a han khong ri bol maya lalle upa ho chu an hoi phok hruwa an soi tur thelo chu an hoi ho rangot mai ani puithiam pusa ta chuan khaile tlangau pa beli pa chu zukrilla ardum le arvar ron keng sela puanchia le fawai sham mu tur ron keng boxe tin tlangwal pahnih velin meichher ron chi se daipona kan vein thoi don ani heta lalina min ron lam don ania han ti zung zunga tlang au pa chu a chuak ta ngala tlang au pa chu nu chuan lalpa chuan pusat ka in hi a nghetin alian hle a khati taka han soi thei tu chu enghuai nge ni ngai le hetiang thil hi kala tong ngai lova amak hle mai enge omzia han soi thei ineyem tin azot tangot maya pusat chuan lalpa soi thei chu ka nga hle na in ka soi lovang hetiang thil hi ke ni puithiam ti hian kan thuruk ania tin soi mai la in tha thiam chuang bok lovang in ron soi tu te kha kan bei tur hoi ho an nia an ron in stro sa ani kha ma se kan lampo chak ve tak kan ni sin ati lai chuan tlang au pa lo luta lalpa hne na chuan kapu an local done arvar le ardum chu an lo khung sa a tlangwal pani in meichher an siam me ka an local watang a ron tia lalpa chuan tlang au pa rap chunga ka thlathum zu kha choi thla han sor te hei pusa ta po in thoya kalma in tlem azonga in duang a han tia tlang au pa chuan zubel chu choi thlain an sora an han ina a thlum tha hle maya upa ho chuan avatui khal khal ve lalpa zu nge nge an tia hun enga moti hnuah chuan beli pa te chu an lo thleng ve ta a ardum le arvar beli pa chuan a ron poma a ipte puya puan chhe le fawai sham mu tur a ron ak lua mai boka changwal pahnih chuan meichher an ron chi hlua boka puithiam chuan in lo thleng chho to mo tiru I kalang u hmiang ani lalpa kan vakalange a han tia lalpa chuan ani vakal phot te u nang chu pusat min ron tlo ho le la hei zula atama kan han ti ho le ang chu atia ti chuan dailam panin puithiam ho chuan belipa le tlangwal pahnih meichher chi ho chu an inzui pheita a dai mun zol lai zol nuam lai halzi thinglian pui bul in thoi nana an lo man thina chuan an in ngata chuta puithiam chuan a han cham bal bala tlangwal te chu puanchia le fawai chu mut turin a han tia chuta ardum le arvar chu ngonga tanin athisen chu an bul vela chuan han the kwal that thata ngalji kunga po chuan atat boka eng thil thil emo chamin a riat nok nok renga a chang le abur ken kha a han khong ri le bol bol thina ar hmul le a thla tlem chu meya an ro a tin a ser in thoi nana an hlan chi chu a han da eng emo a cham le hnu chuan arsa in thoi nana a hlan bang chu a puan hnuaia ipte a chuan a khung ta a ron ding chuaka a kutte han phar kak kwal vela vanlam te anin han then kwal vela a chang le a zuang dor dora a bung bu vel thul
acha le khong kho bai na vir kwal vela ameng pol thul tlangwal pahnih te chuan chu puithiam che dan chu mak an lo ti hle maya pakhat zawk phei chu anui chhuak khok khok nge ni ti chuan an in thoi zo chu ani tamaya an hong le ta puithiam chu lal ina zu chim turin alut le ngala beli pa po ngai thatakin in lama hongal boka tlangwal pahnih te ro chu nula puan ta rim turin nula lian pui te ina an lut ve ngala lian pui chuan lo leng ro u vo in chu in thoina in tel ve mo ni chin khan rovin min ron thrila in thoi la hi kala mu ve ngai lova in tin chiang a puithiam chuan an ti vela min han thril ve te u alo ti hluaya tlangwal pakhat zawk chuan zawk denga chuan ngoi te lian pui han soi tur vak po omlo a ho ang reng khop mai puithiam khan a cham bel bela a tong po hriat the mang si lova a cha le a then vaka a chang le a zuanga a bung bu le kut kut bok thina nui te po a ti za ang renga in chum har du khop mai puithiam ni venia ka du tak rum rum ni in thoi nan la arke alu amele a thlamor vel kha a hlana adang zong chu a akmia maya ar pahni a hlo der mai chu ania nelpa ina zu chim turin lu ngala ar pakhat chu kha chu zu me a an kan ro ania ka rin ni atia anui kur kura chu ti lai chuan tlang au pa lo luta lian pui in ommo nang ni pahni point lo la hobik lo ani mo lian pui kho mo so thing in neem nelpa ina ar kan kang ro dona puithiam pa in ar pakhat a thoa so thing telilak atui ka ringa nelpa ten an lo nei si lova aron tia so thing thlar khat alak hnu chuan a chua le ta ngala denga chuan kha bo ka ti reng kha puithiam ni venia ka chak ni hi chu puithiam ni la chuan vok a in thoi ka rot jing matang atia an nui ho dar dara kar khat zet alo ni ta lal beli chu puithiam pa soi angin tlangwalin anom pui renga zana an riak boka eitur tha nen lal beli po an chom reng bok nen alo tha chho vele viau to a zan khat chu tlangwal in riak ho chu mu mai lovin an pon thwa bokin an ti tal tala an ram chua lai chanchin te soin an hlim hle a lal beli po an hui ve bok renga zana lo rei chuan mut zai rel to ila ti in munate an han siama eng ilo da fel pa chuan lal beli chuan tui hun lam chu a han thleka lu ron lor do awang hutamaya a han en chiang le deuh chu a ron lor chho zul maya lubung ngong thi su mai na ron then khum nu mai chu lal beli hlau lu tuk chu a rak twar maya tlangwal ho mutlar chu a bo phei ruak mai an ni po chu an lo tho suawa engma chu an ron hu velo ma se an jinga pakhat inti huai sen deuh ber chu pona avatlan chuaka vengmong lama thil eng sen deuh thlok thalung lung chu awa hmana dal beli au thoma anu le pa te po an lo har ve ngala meite chem eng le in an thu tala mak an ti tlangin an hlau hle ani dal beli po mani in mungam to heklo anu le pa te bula amu phei ta a zan lai pel to lam chuan dal beli te in riak tlangwal pakhat chu zungin sum hun awa chuaka thil eng deuh thlok vu hi awa hmuwa a han en chian chuan lubung a ngong vel thi hnuang mai hi alo nia chu tlangwal lo en rang tu chu aron hu ve ta alam pan chuan lo thlok phei tamaya tlangwal chu amaka rangin in chunga chuan a zuang luta a thian tho chu a soi tho nok tuk maya a thil hmu a han soi chuan an ra ve hle li turani mu hi le ngam po an om tabik lo ani lal beli hi tlangwal hovin anom pui tak chot wange ni lubung hi an ina chuan a in lar ngai talova an chung ko hian an nui te po an nui ho ve ta dar to a mol koi khwa po lubung thom soi a re viau to ani